thar che bai vek ule tu kina kan ngai thlak ho le tur chu ita ni lo chu nol ngam ro ti ani don ani he khovela hian thil tam tak a oma a chate a chia te nen kan ho veka chuta chuan a chia nge a tha I thlan chin le ni e tu man a chia chu kan thlang du bi khau lawang le ma se kan shiat lo lain kan ta ni mia lo hi kan lo pom chin alo ni swal sitana hian pathian thu kan shiat na tur hi min ruk sak na sa ema Johanna bung som chang soma chuan ruk mang chu rutur le ti hlum tur le ti che tur lo chuan alo kal lo ati ang chia khan kan ta ni lo tur hi kan ta anga min hu tira kan ta na mal som na tam tak sa to te hi min hu kan tir fo chi na ni nat na te hi kan ta ani em lungai na te le mang an na te hi kan ta ani em mangai pathianin nun tam le tlan kan ni lo hlawa afa pamal nei chun min petu hian heng khovel she hi in ta ati kan ringem le a in me lo hle mai tro zalen na kan chan thei nan iswa kha alo kal alom le Isaya bung som nga pathum changli le changa khan ani chuan kan nat na te phurin kan lungai na te po aphur nge ya nima sela keini chuan lungai na tlak buaka pathian vuaka ti re theya kan ngai si a nima sela ani chu kan bo chiat na te awangin hliamin a oma kan kholo na te awangin vuak thitlinin a oma kan thlamwan na tur thunun na chu achunga atla a avuak na vual te a ti damin kan omta ti kan hu a achiang hle mai he bible chang hi kan sha in kan ngai thlafo ome ma se kan la lu chin si lo iswa khan crossa alo phur diam to ani atharau athla don khan akinta ati a chongkam dang chuan azo ta veke ati na ang ani iswan alo ti zo vek to hi kan ta lo ang hian kan lo la le china chu chu bum le ruk saka kan na lai chu ani nat na te le har sat na te chu he khovel hian kengtel ma se ring tu te tan chuan ne sak vek to kan ni a kan ta lo kan lo nol mai hian ne tu nuna kan lo lu chin ani heng thil te hi an lo thlen chang hi chuan ma ni le ma ni in fui pa ni fomin kata ni lo hi kapom don lo ti in inat na te ilung ngai na te imang an na te hi lo nol tlat zelang che kan thil nol na na chu kan kianga an rei thei lo reng kan ta ni lo kan langai lo chu tiang chia chuan ita ni lo hi lo nol zelang che lal iswan ne ni fan wa